Awle, vawiinah Zolian Tuchhawl damdawi lehkhabu tlangzarhna hun kan lo hmang dawn a. Doctor C Zarzoliana kan sawm nghal mai ang a, ani hi sawi tawh ang khan Ramhlun veng chung Kohhran upa a ni, i lo sawm nghal ang u. Awle, kan MC in min sawm angin hun serh hman hmain tawi tein khawngaihsanga chanchin kha han sawi ta ila. Doctor Lalkhawngaihsanga nena kan inhmelhriatna hmasa ber chu Union Christian College-ah a ni a. Tichuan, a tuna a nihna Homeopathy Doctor a rawn zir chhuah hnuah te pawh inkawm lehin chutiang chuan kan awm a. 2017 ah khanin a lehkhabu hmasa ber Gilead Thinghnai Hriselna Lamtuang tih kan release a. Chumi tum chuan MC-ah te min hmang ve a. Pu RK Lianzuala kha a book a lehkhabu thlir lawk tu a ni a, vawiinnia a ni kan zingah awm thei ta lova, pawi te pawh kan ti hle a, hmanzanah pawh kan sawi chhuak a. Khawngaihsanga hi patrawng tam em em lo, mahse fiamthu duh leh mite kawm thiam tak a ni a. Pathian thu hmun hnih a mi tawi te te han chhiar kan duh a. Genesis bungkhat chang 24 thil siam thu ah, Tin Pathian vekin ngai teh u, lei chung zawng zawngah Thlai chi leh thlai chi nei tinreng leh thing tinreng, thing chi nei ra awmna chu ka pe cheu a, in chaw atan a ni ang. Tin, Hebrai, aw, Jakoba bung khat chang 22ah, Nimahsela thu ngaithlatu mai ni lovin zawmtute lo ni zawk rawh u, chuti lo chu, Mahni inbum in lo ni dah ang e. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. Amen. Hei kan hriat angin leilungah Pathianin thlai chi tinreng te, rah nei chi te min pe a, min dah sak a. Kan chaw atan leh damdawi atan min dah sak a ni a. Chung chu vawiin niah hian a chanchin te pawh mi tam takin an lo ziak tawh a, kan thianpa Khawngaihsanga ngei pawhin a ziak a. Heng te hi kan chhiar a kan hria a, mahse a taka hmang tangkaitu zawmtu kan nih te pawh hi vawiin ni hian a tul hlein kan hria a. Pathian hian kawng engkimin mal min sawmsak a, kan mamawh te leilung a dah a. He Zoram ngeiah pawh chung a dah te chu tangkai zawka kan hman theih nan lehkhabu te lo siam a lo ni leh ta a. Heng hi chhiar liam a hre mai lova, a taka zawmtu kan nih theih nan kan zaiin Pathianin mal min sawm sela. Doctor Zarzoliana kan lawm e. Tichuanin lehkhabu thlir lawkna hun Lalianzuala Hauhnarin a rawn hmang ang a. Vawiina lo kalkhawm te leh kan MC te tin helaia a dawhsana mi pawimawh bik te a kan pawimawh lo Kan lo kal e tih na lam ni lovin ih kan vai a chungah lawmthu kan sawi duh a, tin amah Sangte ka ti mai a, kei chuan ka koh dan chuan kan inhmelhriat dan hi hna lamah chuan ah health department lamah te ih consultant lamah ka awm thin laiin kan inhre thuak tawh a, chuvang chuan tunah hian sorkar hna te thawk in ah hmun hna takah awm mah sela tih rinawm takin hna a thawk a, tin homeopathic doctor a ni chungin allopathic lamah pawh hian a damdawi system chungchang vawiin ah hian an sawi te pawh ka chak viau mar chu ka hun ka la rei ang tih ka hlau a, ka sawi teuh lo vang a, chuvang chuan a literature lam hawi zawng chuan engteh ual ka ni lem lo a ni tih kha kan sawi hmasa duh a, chuvang chuan kan sawi ang te min lo ngaihthlak sak turin kan sawm duh bawk chu a ni. Tin, a hmasa chuan he lehkhabu hi hei kan ngaihthlak tang khan a vawi a lehkhabu pathumna a ni reng mai a. I damdawi leh traditional medicine i ti mai ang, pi leh pu te atanga kan lo chhawm tawh damdawi ang chi te, hetiang ang ziakna fumfe kan neih hi Pu Chawngkunga Health Minister a nih lai a a ziah. Sangzawka sumkua paruk vel daih ah khan a lo ziah tawh a awm a, chu chu Health Department a official te ho nen atang kawp a ih an han beih a ni a, a tha khawp mai a, chhiar zui ta hi engzat nge awm ang aw ka ti a, amaherawh chu khatih lai khan ih thil mak ve deuh chu a lehkhabu kha ka en nawn leh ngat a, ka zawng chhuak a ka en a, chutah ih chutih lai chuan Doctor Lalengi Khiangte, khami kha Health Director a nih lai a ni a, ih Ani khan introduction lam a ziahnaah khan i anni allopathic doctor kan han tih mai te pawhin pawimawh an tih zia thu hi a lo ziak a. Chuvang chuan mi tam takin allopathic kan tih leh non-allopathic kan tih hi i indo deuh ang lek lek, inkawkalh lek lek anga kan lo ngai hi a dik lo. An inpui tawn, an tang dun, an tang khawm, amaherawh chu an tang rual thiam tawk hrih lo a ni tih te hi vawiinah ka sawi duh a. Chu chu i sorkar rilru deuh pawn ka sawi duh a, i tunah hian. A chhan chu mi tam takin mai mai, chutiang ramhmul damdawi mai mai tih ang chi te, ah phuahchawp damdawi tih ang chi te ih kan hriat tlem a luatah ih rimawi lo a lo ri fo thin a ni. Chuvain zirchian tham hi a awm a, a tui awm em em mai a. Health a ka awm lai khan kan pi ber khan ah min depute a, a he lampang hi enpui teh planning lam tih a ngai thanna tur a tam lutuk a ti a, a tih ang ngeiin hei central lamah bjp an han sorkar khan a rawn ngai pawimawh zual niin a lang a, department hial an han din tawp mai a, kan lo lawm khawp mai a keini lamah chuan department hial din chu a hma kha chuan ah department hnuaia I department pakhat hnuaia division pakhat ang khan a awm ve de de kha a ni a. Mahse minister nei hran rawp khawpin i Niti Aayog hnuaiah an awm a, kan beisei kha a sang hman viau a. Amaherawh chu keimahni Mizoram lamah hian heng ramhmul damdawi te i ti thang duang a, he lama tui te leh he lam kawnga hma la nasa te I an than awk awkna tur atan te, a bikin eizawnna lam zawngah te, tin, chu bakah chuan i ram economy siam nan te, tin, kan ram chhung a thlai kan neih thlai leh hnim hring ah a sap tawng kan hmang hram mai nge, a buah pawh hian sap tawng a tam em em mai a, sap tawng leh tawng lo Latin thlengin a awm a, i chuvang chuan ka inthlahrung lo mai ang a. Chuvang chuan kan ram flora i ti mai ang hi i i hnim hring leh thlai hring thingkung engkim mai heng hring ho hi za a sawmruk chuang hi medicinal value nei an ni a. Chu vawiini thleng hian kan la hmang tangkai lo a ni. 10% pawh hi kan la hmang tangkai lo a ni. Chutih lai chuan theih patawpin hlawk chu sawi loh Bathlau in puk in i mi in in bei a, hei Sangte ngei pawh hi ama pawisa in in seng seuh in theih tawp in tan a la a, a lawmpui awm khawp mai a, i kei ka ngaisang a, tin midang pawh vawinia lo kal ziang hian hei Pu Rikhuma te kan hriat mai theih ah chuan leh midang dang te pawh in awm tih ka hria a. Hma in la nasa hi a lawm awm a, chuvang chuan tunah hi chuan beginner stage ah kan la awm a, ih amaherawh chu kan hmaah hian hma eng tak kan tha kan thlah loh phawt chuan a awm a ni tih te kha ih kan sawi duh a ni. A bu chhung thu hrim hrim hi Sangte hi rin ai Mizo tawng a thiam khawp mai a, Duhlian tawng hi rin aiin a hnehsawh ang reng a. I chhim lam tawng hrang hrang a hriat piah lamah i ti teh ang. I amaherawh chu he lehkhabu ah kher hi chuan i a kut chhuak a ni lo ang a tih tur khawpin tawngkam hi tlemin a rawn bei sorkar document deuh hlek a. I ka hmuh danah chuan thluai thlum vak te a awm ve lo va, tin thluai thlum hleih theih pawh a ni lo va. I Sangte hi he lehkhabu ah hian Kha lam hawi zawng ang lo deuh mai a rawn ti hi a lawmawm let ling ka tia i a chhan chu a sul hnu a ni ngei e tih theih tura i signature nei i writing style ziah dan style a signature nei hi ziak tu tam zawk te in i a an ken tel ve a ni a. Tin, he lehkhabu bu chhung thu bikah hian tlem tlem te chauh kan sawi puat puat ang a, hei a bu hi ih vai phek chuan ih a kawm leh a kawm leh phek hnih khat tih lovah hi chuan phek sawm 288 a chhah a ni a, ih a. Thuhmahruai a inziah bak hi chu engteh ual a inziak lo a, lem hi thlalak hi tlem colour a dah bawk a, tin ih 288 kan tih rual khan a but ih phek 288 kan tih rual khan hemi a damdawi rawn sawi duh tak thlai emaw ih ramhmul a ni emaw. Ang chi hi 287 lai mai a rawn thur chhuak a, chung chanchin a tangkaina leh a hman dan te a thei ang ang a hmuh theih ang chin a rawn ziak a, ih a lawmawm khawp a ni. Ih a then chuan nitina kan ei than te a ni a, chuk tawh huan a kan neih te a ni a, kan in bul mai a awm te a ni a, a then chu ram pilril deuh hlek a va zun ngai chi te a ni a, a then phei chu a. A hming kan la hriat ngai loh te a ni a, tin kan ramah a lo awm reng a ni tih kan hriat miah loh te pawh a ni nghal a. Chuvangin he lehkhabu hi research research point of view atang chuan a hlu tel hle a ni tih kha kan sawi tel duh a. A bul tannaah hian hei chi hrang hrang a han ziak a, Japan zawngṭah te, Japan ah Japan te, tin Jasmine tih te, heng te pawh hi a let ta kher lo va, Mizo tawngin engtin chiah nge kan neih ka hre lo a, a chhiar tur awm te a ziah hian a hrang hrangah hian a bul tan nan Aidu a rawn hmang a, ah Aidu tih kan tunlai Aidu hei in Aidu hun lai a ni chho a, Aidu kan hmeh furin ka ring a, muttui nan kan ti a, Aidu Aidu in muttuina lam atangin a rawn tan a, ih a tawp lamah hian a tawp berah khan vawi uih hrui a ni ve leh thung a, a inkar kha tha ve vaweng vawng khawp mai a, ka rilruah ih eng nge niang concept ho te entir nan muttui nan Aiduin bul a rawn tan a, vawi uih hruiin a tawp a, eh tlai chaw tlai leh puar taka kan han ei a, tui taka kan mu a, zinga kan ei leh in pai tawih ral a chhe zawng kan han paih chhuak ang deuh hi a ang deuh e a bu kal hmang hi a a structure hi a te min ngaihtuah tir a, chuvang chuan ih a chhungah hian a kim thawkhat hle a ni tih erawh chu kan sawi duh a, amaherawh chu chu. Chu chu a la exhaustive lo, a la kim lo, tih tur a la tam tih kha ka la belh chhah duh chu a ni. Chuvang chuan he lehkhabu hi ih hmanhmawh pawh a hmanhmawhin ka hria a, ih lehlamah chuan a chhan chu a hmanhmawh kan tihna chhan chu ka en ka en hian a telh tur nia ka ngaih a telh loh te a awm nual a, ka sawi vek seng lo va, ih. Amah pawhina hmun dang danga article ang deuha a ziah te, tin WhatsApp a han post ṭawm lek tawi te fel taka a ziah ṭhenkhat te kha a tel lo te pawh hi a awm nual in ka hria a. Chuvang chuan a hmanhmawh ve deuh a niang, enge chhan erawh chu ka hre lo a, amaherawh chu hetia i publish thei a a lo awm ta mai erawh hi chu a lawmawm a ni. Tin, a fakselna zawngin tlem kan i peng leh ta deuh ang a, sap tawng leh hemi technical jargon kan tih mai hi a tam khawp mai a, i mi tam takin kan sawi sel a, kan ngaihdain ang lo tlang a, i sap tawng hman leh hman loh chungchang hi. A chhan chu a then chuan a sap tawng kan hman tam hian kan inzir pah nghal a tha lawm. I khawvel tawng a ni mai a, khawvel ram khawvel pum tawng a ni mai, sap tawng kan Mizo tawng te chu hmangtu kan tlem em mai kan ti a, a dik reng mai ni. I amar chu lehlamah chuan kan keimahni Mizo tawng tak hi i kan thiam loh phah, mahni tawng thiam loh chu mahni hnamzia rang hriat loh leh mahni tawng pawh thiam loh chu a dik lo. Identity crisis thlengin mahni nihna hriat chian lohna buaina thlengin a thlen palh thei ni tih zawnga hnialna a awm bawk a, chu lo pawh chu a tam awm e. Chuvang chuan chu chu he lehkhabuah hian a lan dan a ni a, keima ngaihdan chutia comment teh chiam i ka tum lo a, kei chuan tia a rawn inkhawr pum hrim hrim hi helam i a bikin ramhmul damdawi leh Ayush ti dawn ka sawi daih tawh ang, homeopathy pawh ka ti tawh lo ang kei chuan Ayush perspective atang chuan a lawmawm hrim hrim e tih kha ka ngaihdan khaikhawmna a ni. Tin chumi lo leh ah chuan ih hei plan te siam thin, project te siam thin ih kan ni a, ka ni leh zual a kei hi kum ah. Kum 19 ka ni tangin i project siam tih vel hi i lehkha ka zir chhuah tak tak hma hian ka post graduate hma hian ah bul ka tan daih tawh a, ka tan chhan erawh phei chu ah a nuih za thah ang reng a, ka suahsual tukhum pawn vang a nia, home atanga ah inzir ka ni a, ah chumia i ka rilru awma chu tiang kan han siam hian project te kan han siam hian planning lam a lo ni a, chung atan chuan hetiang ang document hi a pawimawh em em mai a ni. Refer tur awm lo, evidence awm lo, i phuahchawp ngaihruat kan zu kal a, tin kan zu kal pawh a hmunah te pawh kan han en nain tam tak chu test na tur kan nei lo a ni. Tunah pawh hian kan problem pakhat chu damdawiah hian ramhmul damdawi pawh hi test ngaihna awm lo. Hei Food and Drug Administration lam pawh hi project kan siam nual tawh a, kan problem chu Food Food and Drug Testing Lab changtlung leh tha hi a ni. Chu chu kan problem a ni a, amarawh chu a sorkar laipui hi a fing ang reng a, kan kan awmna tur ram takah kan awm hrih a ni ka ti a, ih Pi Mertei te tawngkam takin, aw Pi Mertei ni lo Mertei ka ti ang. Ih a zalen ang reng khawp mai a, chutiin han inkhin vak vak hleih theih loh hian ih sorkar hian a bikin traditional medicine kan han tih mai ho hi ih min hum ve tlat mai a ni. Chuvangin lo inchawhsual kan tih te ih chu chu ei rawh a tha, hei saisiak tui example ah entir nan ih A tha kan tih thin kha a tha lo an ti a, allopathic doctor tam tak ten an sawisel a, media te pawh a rawn sawi a, mar chu a hnu leh a hnu leh ah chuan hemi nu nau hriselna lam workshop kan han neih te chuan kan han sawi ho leh a, antiseptic tha tak a nia a tha lawm maw Tih kha a conclusion chu a ni leh daih mai ni. Chuvang chuan ih thil engkim hi kan hre lo va, kan hre fai vek seng bawk khek lo va. Ih chuvang chuan ih chhiar tam, zir tam a van pawimawh em. He lehkhabu pawh hi ti hian rin aiin a fonts te pawh hi a chhiar a nuam tawk leng lawng viau a kei ka duh tawk a hei hi. Ih tunlai chuan ih sin deuh deuh kan chhiar peih tawh lo reng reng. Sorkarah pawh hian i Times Times Romans maw fonts kan hman hian 14 size hian kan hmang tlangpui tlat mai ni. Kei ka zia leh ka chhut hi chu a ni vek mai ni. I vawiini thleng hian chu chu hei pawh hi chutiang bawr vel chu niin ka hria a, i a chhiar a nuam tawk khawp mai a, i a hahdam a. Tin, I lehkhabu ziah hrim hrim hetia release then awm hi a pawimawhin ka hria a, tunlai hian Facebook velah te WhatsApp ah te ah titi peih post peih amarawh chu ah literature puitling anga han chhuah dawna tih vak hleih theih loh tur ang chi thu leh hlai kan ngah em em mai a, mum deuh han chhuah ngei ngei hi chu a lo dang a ni, lehkhabu zia hi i uar ang u tih te kha kan sawi daih duh a, Sangte hi kan fak leh duhna chu a hnathawhna leh ama line lam service a a awm chhunga bu thum lai a ziak hi a pui ka ti a ni. Hei mi tam takin i sorkar hna kan thawh laia kan tih theih lo a ni. Hotuten chu milam bu chu zia ngai an ti a, kan director te hovina instruction pek chuan a ziak thiam a ni khan ziak rawh se min ti a, kan han ziak mai a sap tawng ni maw Mizo tawng ni maw tih pawh ka ziak ve nual tawh a ni a bu hi. Amaherawhchu chu kan hming a lang lem hlei lo a, Departmental ang ten a lang a, ih kan sul hnu vek deuh vek kha ni mahsela ih sorkar publication angin a chhuak a ni leh a sorkar document kha a ni daih mai a. Chuvang chuan Sangte'n hetianga a han solo thei hi ama eizawn a ni bawk si, ni tho bawk si, a hnathawh lai a vang lai i ti teh ang, a kum a la tam bik lo va, a la tha lai veng vawng hle a amah pawh hi. Ih a la infit a, chuvang chuan hetiang a han ti thei hi a entawn tlak. Sorkar hnathawk hnathawk dang a bikin doctor te pawn zir zir se a tha in ka hria a, kan doctor te hi ka duh aiin. I thuziak lam hi an taima lo hret a, in hria anga hriselna bu hi thakip chuan a chhuak ve a. Tin dawt leh ah chuan hei i Mizoram Government Doctors Association hian annual magazine an ti chhuak bawk a. Hemi tih lo hi chu kan nei vak lo a, tin han en lah hian rin aiin enge niang tangkai tur thil hi a tam lo khawp mai, a bu anga han chhuah phei chu an tam lo va ni. Chuvang chuan kan ramina kan mamawh em em literature, kan hnam lungphum pawimawh ber te zinga mi i a ti mai teh ang. Lamah a bikin helam hriselna lam huang kan mamawh em em hriselna hemi huangah hian i tan lak niin he lehkhabu pawh hian chu lam kawngah chuan kawngro a su thui dawn a ni. A nih tur anga chhiartu kan tam a, audience kan tam chuan reader kan tam chuan he lehkhabu hian hna ropui tak a thawk dawn tih hi a entir a chiang in ka hria a. A chhan chu Mizo te hi tunah hian hriselna lam kawngah hian kan sawi thui deuh hlek ang a, ih Mary'n ih hun thawl min pe bawk a. Ka sawi fo thin a, kan Chief Minister in ih tuna kan Chief Minister ni mek hian ih Mizoram hi Switzerland of the East kan ni thei ni tih hmanah a sawi tawh a ni. Chu chu mi thenkhat chuan fiamthu ang deuhah te leh thil nuihzatthlak ang deuhah an ih an chhuah a. Amah chu a nih theih dan ka sawi ve leh thung a ni. A nih ve leh theih dan chu khawvel ram changkang tehna hi Human Development Index kan ti a, HDI a lam tawiin. Chumi Human Development Index chu eng atanga teh chhuah nge kan tih chuan zirna, hriselna leh per capita income atangin chung pathum atang chuan teh chhuah a ni. Zirna lamah literacy lamah kan sang hle, a quality te erawh chu kan hunserh hmangtu khan a hre khawpin ka ring a, tin kan enge niang min release sak tu tur pawhin a hre chiangin ka ring a, tin vawiin local te pawh hian in hria in ka ring a, ziak leh chhiar lamah kan sang khawp mai, tin education hrim hrim ah pawh hma kan sawn tawh khawp mai, hnam naupang takah chuan hmasawn chak ber pawl kan ni lo ang tih hi a sawi thei lovin ka hria, kei chu a eng lam zawng hian kan thlir phet teh ang. Chu chu a bikin hei State Medicinal Plant Board kan nei a, tih chak a ngai em em a, sorkar hi a aware ka duh khawp mai a, a ti aware tu ah te pawh kan tang tur ah a ngai a, hei Pu Mahuma eh kan hotu pa a lo kal bawk a, ani pawh helam tui em em mai eh sorkar kan finchhuah a pawimawh, sum tam tak kan rama kan. Kan hai luh tur kan hai lut hlei thei lo va, keimahni lam administrative problem vang a ni. Chuvang chuan administration a pawimawh em em a, Ayush kan tih leh ramhul pawh hi dik tak chuan engvai nge heti kawpa hausa si, chutiang lama Pathianna ram bik a lo pek hliah hliah Mizo te hi i into del lutuk tawh tur kan nih lohna chhan bottle neck chu a politics ka sawi lo anga, Politics chu hetah zawkah awm sela, administration ah kan tha lo a ni. Kan administration hi a fel fai lo a ni. Tuna Sangte te thawhna nge Ayush pawh hi a doc in department ang chuan a awm ve nain i cabinet memorandum te pawh kha kan han siam a, in principle chauh khan pass a ni a sorkar hmasa khan. Tunah hian department a nih em loh pawhin Directorate puitlinga hlan kai hi a hma bak pawimawh lutuk i champion pui ngai a ni a, chu lamah chuan local te hian tangkai theihna leh tawng theihna kan nei apiangah chuan i sawi zau ang u, awareness a ngai. Tin a thawktu te hi i administration hi thil dang a daih a ni a, trained an nih loh chuan sorkar hnathawk tam tak te hi trained phawt kan nih loh chuan Kan thiam zirlai bua textbook kan zir bak hi zir tur hi a la tam em em mai a, administration hi a dang em em a, administration leh management hi. Chuvang chuan nia ka sawi fo thin a, IAS ho pawh hi ti IAS tu hi an inziahtlina interview an pal tlang a, main te an han thu interview an pal tlang hi TIS tu a ni lo. IAS a chhertu tak tak chu Lal Bahadur Shastri Academy a an zu inchhumna khu a ni. Khulaia an zu inchhumna khu a bawn ra lutuk a, chuvangin an rawn chhuak tawh hi chu a rawn chhuak tawh hi chu eng pawh chang turin eng post pawh chel theih tur hian confidence mahni inrin tawkna hum pipe lian tak nen an rawn chhuak tawh a ni. Chuvang chuan health ah hrim hrim hriselna huangah pawh hian leh service organized service leh ih organized service ni lem lo departmental department dang tam takah pawh hian ih a bikin induction kan neih that a pawimawh khawp mai tih te kha kan sawi thleng duh nghe nghe a ih chu chu vawiinah hian zau deuhin ih chu lam hawi zawng chuan ih ka rawn ti deuh nuai a nih chu a inla lawn tha lo hle tih pawh ka hria ih ka thil rawn sawi te kha tin ah ah mihlim ang maiin tawp a tawp nan A tawp ber nan ka ti dawn a nih si chuan tih ang deuh khan kitchen gardening te hi i uar ang u. He lehkhabu ah hian i hei ah chuk tuah huan kan tih te ah kan choka hnung lawk a huan kan han siam chi te tin pot a kan pot a kan thlai chin ang chi te i uar sauh sauh teng u. Kitchen gardening kan ti mai keini chuan sorkar laipui hian promote a tum. Tin, Central lama kan Minister te chu Minister an ni mai a, kan official te thleng khuan an tui em em mai ni. Ih nikum hmasa lawk kha ni tain ka hria, Jharkhand lam cadre Health a kan Joint Secretary programme dangah kan inhmuhna a sawi pakhatna ah chuan a sawi ka hriat reng chu ih kan kan thil sawi kha Health lam a ni miah lo na in kan titi kan titi kha Kha IS pa kha ah hemi englo homeopathy lam hi a lo tui em em e, engineer a nia a background kha a hre em em mai a, India rama ramhmul damdawi leh ih kalkawng tur kha amah la naupang ve ang reng sia ah kan rama awmah aw kan health secretary ah emaw principal secretary health khawlai joint secretary chin tawh te chu helaiah chuan Principal Secretary a nih loh vek pawhin Commissioner and Secretary tal emaw an rawn nih te a ngai dawn a, a tana awmah i van it awm em aw ka ti a, ka hre rum kan ram ka hre chhuak rum rum a ni. Chuvang chuan kitchen gardening kan tih te i uar zel ang u, i tunlaiin i a bikin a primary sector kan tih hetah a chin lam hi entirna hei Pu Rikhuma te project hi kan buaipui a, i Kan kan buaipui dan min rawn sawi sel a, kan chin hnem tawh lam kha tlem an ti ni. In ram a la zau a, china tur hmun in la ngah lutuk. A chin lam hi rawn uar phawt teh u an ti a. Chuan a chumi dawt chiah chuan a processing lam hi a processing lam hi rawn uar leh rawh u, a chin hi theihtawp tan lo la teh u min ti a. Amor chu chuti chung chung chuan keinin kan zu sawi ve leh a, Ngawi teh u, kan ram ina theih chinah mihring hi min en ula, kan khawm dan pawh hi han en chiang rawh u, Google rang mai pawh khan han en ula, a chiang sa vek, scattered lutukin kan awm, ih khua pawh Khua ni chiah si lo, a tam em em mai ni. Sawi khawm ngaiin kan ram hi a awm a, ih kan administration fel loh vang a ni a, ih duh duhna ah khua kan din maw tih mai turin. Chuvang chuan ih min hrethiam ula, min ngaihna thiam rawh u tiin justification tam tak karah kan zu ngen nawn leh a, tunah hian ih kan project heng lam kawnga mi kan han tih te hi sorkar laipui chuan min ngaihtuah sak mek a ni tih te pawh kha Kan sawi tel duh a, a tawp berah chuan hetiang lehkhabu rotling tak mai hei i a bul tan hi a harsa dik tak chuan draft hi i sorkar sorkar office a draftsman kan tih ang ni lo thil a bul tan tu a draft tu nih hi thil har ber a ni e an tih thin hi a dik ka ti a, mi ziah tawh sa lo review te a lo comment te. Thil har ta a ni lo maw? Ka ti thin a, NEC NEC leh donor ho nen pawh kan inhnial tawh a DPR chungchangah. Ngawi teh u, kheti hian observation in rawn nei a, in rawn sawi sel a, a nih leh rawn siam ve ula kan lo en ve ang. Kan thutna hi inthlak thleng ila, enge an nangni ai nangnin kan siama observation in nei let hi kan nei ve thei ang kan lo ti ve ngat a ni. Chu chu a ni zel mai a ni. Chuvang chuan a bul tan hi a pawimawh a, thil reng reng. Chuvangin a bul tan tu zingah Sangtea an tel leh hetiang bu kan han nei hi a lawmawmin ka hria a. He lehkhabu hi i amah Sangtea chawisana leh amah pawn a tum a ni lo, ropuina leh i a enge niang damlai lal lukhum lam hi chuti vak khian a aim lo ve a, a nun ram hi I a principle of life hi a sang ka ti ve a, i Sangte khi amah chu thlarau lam nun lamah pawh mi nun tlawm tak a ni, amaherawh chu a entawn tlak hle a ni. I amah atang hian keimah pawh hian zir tur tam tak ka neiin ka hria a, chuvang chuan a bul tantu nih zel hi hei lehkhabu ang hian i Ni he lehkhabu leh a ziaktu ang hian kan nih kha a pawimawh a ni tih te kha keina ka lo preview theih chin ni mai sela, lehkhabu man hla, lehkhabu chhiar man hla, lei man hla bakah a man pawh tlawm tak a a ngai pawh hi ka hmu chhuak thei ngem tih lam pawh ngaihtuah lova hetia a rawn champion pui hi a nih vangin a lawmawm a ni tih kha ka han sawi thin chin ni mai sela ka lawm e. Doctor Lalkhawngaihsanga lehkhabu pathumna, Zolen Tuchhawl Damdawi lehkhabu hlu leh danglam tak hi Zoram mipuite tan malsawmna ni theihna turin lawm takin ka tlang zar e. Kan MC Thianu Mary tin hun serh hmangtu Doctor Zarzoliana tin kan preview tu Pu Elzeta ka thianpa Pu Lalianzuala tin vawiin a lo kal khawm zawng zawng phei ka thiante vek in ni a, thenkhat phei chu ka vawikhat hmuhna te in ni a. Amar chu social media chu in thlalak hi ka lo hmu tawh a, tin Pu Rema hi China ram thlenga Mizo chin lo an chhui tawh a ni a, college ah pawh hian lecture te kan pek tir tawh a, video te pawh kan en tawh a, tin hei Pu Huma ka ral khat ngaihsan em em, tum khat min duhsak a, program pawimawh takah min sawm a, amarawh chu ka pha a, chuti chung chuan min haw lovin ka hria a, ka lawm hle mai a, hei vawiinah hian. Thianpa Sangtea Doctor Lalkhawngaihsanga lehkhabu Zolen Tuchhawl Damdawi tih kan release ta mai hi lehlamah chuan zahthlak ka ti a. Ka rawn thleng a, kan pu Rusa lama kan hotupa college lam Rusa tel lova khawsa thei miah lo kan ni a, Doctor Zarzoliana kan hmu a, inpawi fei thleng ang hmiang kan ti nghal ringawt a. Amaherawh chu Sangte'n min duhsakna hi mak ang reng khawp mai a, amah nen vawi khat mah kan inhmu lo va, private pawhin kan inbe khat khawp mai a. Amar chu group pakhatah kan thianho group ah hian program a rawn siam tawp a, he lehkhabu release tur hian MC ah Mary a rawn dah a, tlangzartu a ti ka hming a rawn dah ringawt mai a, ka va be nghal a, ngawi teh Sangte va zahthlak ve mawle ka ti a, nangmah ka duh a, midang a awm lo tia. Thusawi tur khan mihrawl tak tak a rawn dah bawk sia, anni hian tlang zarh sela a tul a ni leh ka sawi ve zawk ang chu ka ti a, anni chu tlang zarh tura ka ruat an ni lo, thusawi tura ruat a ni a ti bawk si a, vawiinah hian ih saphung man tu tu tir tawm chuan an kui alawm tiang deuh a ni tiraw ke si ti hian ka lo ding ta a ni a, ih Sangte chungah ka lawm tak zet zet a, tin amah hi Mary te hian a lo bengvar deuh bawk niin ka hria, a rawn sawina pakhatah chuan i lehkhabu ziah ka lo chhiar thin a ka ngaisang khawp mai a ti a, chumi kan sawi duhna chhan chu vawiinah hian thil dang vangin he lehkhabu hi ka release lo va, a thian hnai emaw mah duhsaktu lam ka nihna ni lovin lehkhabu tlawm te te ka lo ziah ve chang a. Hetianga min lo hria min duhsak hi ka lawm a ka tan chuan Duhsakna ropui tak a ni a. I mahni thei ang ang ni chin a kha preview tuina sawi ang khan mahni hriat ang leh mahni tuina zawng lo tih hlut zia kha vawiinah hian keimah hian lang chiangin ka hria a. Doctor Lalkhawngaihtsanga chungah lawmthu ka sawi a ni. Tin, vawiinah hian a awm mai mai theih hi ka ring lo va, a rawn phei lo na a, video conferencing tal hian he release programme hi chhim a chak hi kan ring khawp a, amaherawh chu kan thei lo va. Mahni lehkhabu ziah release hlana awm loh laia awm loh hrehawmzia hi ka tawng ve tawh a, YMA-in ka lehkhabu min release sak tawh a, ka dam lo va, ka tel thei lo va. A, chumi chunga mut chu hrehawm tak hi ni ringawt mai ni. Chutiang chuan Sangte pawh i awmin ka ring a, amaherawh chu tianga amah duhsaktu tiang zat kan kal thei hi a lawm hle in ka ring a ni. Tin, lehkhabu release hi ka rilruah chuan tlem leh tam hian ko riat tu lovin ka hria a, a lehkhabu hlutna leh hlutnohna pawh hril lovin ka hria. Vawiinain Sangtea'n a laina hnai a thiante leh a duhsaktute a kokhawm thei hi lawmawm ka ti a. Tin, pahnihna, pathumnaah chuan Doctor vekin a thiamna lam hawi lehkhabu ziak hi a hlu ka ti a. Mizo tena kan style tam tak chu an sawi thin a, mahni zirna lohna lam hi kan hria, mahni zirna lam kan bel lo te pawh an ti thin a. Sangte chuan tui chilin ama thiamna up bo mai lovin lehkhabu pathum ngawt mai hemi ramhmul damdawi chungchang a rawn buatsaih hi lawmawm ka ti a, ka chhuang em em a ni. Tin, kan thuthiam zingah hian Lalzuahliana hi kan hriat thin ka ring a Zuahte hi poet, poet a ni a, tin prose writer a ni bawk a. A lehkhabu hi pathum an ti chhuak tawh a, pali, panga vel ni tawh awm e. A lehkhabu release na vawi khat mah tel duh lo a ni. A style a dang veng reng khawp mai a, a awm reng pawhin a tel duh lo tlat mai a, awm pawh ni la ka tawng lovang a ti tlat mai bawk si a, chutiang chu a lo ni. A, i midang lam tak a nia, vawiinah pawhin Sangte pawh a awm loh hlanin tiang kan han release a, Zuatea kan hre zawk a, ka rilru kan kan sawi duh a ni. Tin, Sangte hi social media sawi ang khan WhatsApp ah in group pakhatah kan awm ve a, chu chu ka hriatna a ni a. Tin, group pathum velah hian kan awm ho a ni. Chumi kan awm ho naah chuan ramhmul damdawi lampang hi a ziah ka hre ngai lo va, amaherawh chu A thu ziak leh tawngkam atangin grammar a thiam em em hian ka hria a, chu chu KC te ho te hian an lo thlir ve thin ka ring a, grammar a thiam em em mai ni. Chuta keimah zawn awm chu homeopathic doctor ni si kha engvangin nge grammar a thiam em em? Tin, a hla te pawh i rawn post zauh zauh thin a, chuta ka lawm em em na chu, Thu leh hla khawvel kan tih hian engkim a lo huap a, engkim a lo hawl kim a ni tih kha Sangte nun atang hian ka hmu a. Chuvang chuan a lehkhabu pawi kan chhiar a, a hmasa ber Gilead thing hnai tih kha ka chhiar hmasak ber leh a tihchhuah hmasak ber niin ka hria a. Ka chhiar a ngaihnawm ka ti a, tin chu mai ni lovin ziah har tur tak pawh niin ka hria. Science lam thil a ni emaw, medicine lampang thil a ni emaw, Mizo tawnga dah harsat dan tur hi ka hriat thiam pui ve a. Chuti chung chuan a lehkhabu kha thla khat chhungin a hralh deuh vek em aw ka ti a. Ih, hei a press lamah Pi Mang Heti ten a awm a, Pu Apuia Zorin Computer Graphics lamin an chhut sak kha a ni a. Tah chuanin kan zawt a hei a kal hle sin. Thla khat pawh la tling lova kan ti zo deuh thaw a ni an tih kha ka hria a, chuvang chuan a lawmawm ka ti tak zet a ni. Tin, he lehkhabu hi ka hmuh tir a ka rilru a rawn awm chu tunlaiin nature conservation tih te ecological balance kan tih ang chi zawng zawng hi kan ram chauh ni lovin khawvelin a buaipui mek a ni a, chutah chuan Sangte hi Bul tantu pawimawh tak, volunteer pawimawh tak he lehkhabu hmang hi a ni dawnin ka hria a. Kan naupan lai pawhin ramhmul damdawi kan lo hmang ve a, a hlutna kan hre vek lo va, a kan hmu ang ang lo ei mai kan ni a. Pem hliam kan tawrin, hliam kan tawrin Japan hlo kan hmang a tlangsam te kan sawr nawk nawk a ka tiang a lo ti kha kan ni a. Amar chu kha aia nasa khan Pathianin khuanu hian Malsawmna tam tak min lo pe a ni tih he lehkhabu atang hian kan hmu avangin he lehkhabu lo chhiar te chuan ram hal mai mai te kan hre awh tawh awm ang e aw tih ka ngaihtuah a. Kan rolu tam tak kan lo hal ral tawh dan te kan ngaihtuahin. Awareness pawimawh tak a hring dawnin ka hria. Hei lehkhabuah hian nichinah khan Elzeta khan a rawn thianpa Elzeta khan a rawn sawi a, a bu hlang ni lo hi chuanin a awm ve zeuh zeuhin ka hria a, ih kan ramhmul damdawi chi hrang hrang te hi amaherawh chu a bu tak erawh chuan Mizoa awlsam taka chhiara hman mai thei tur ang chi chuan Sangte lehkhabu hi kan hmuh hmasak pawl leh kimchang pawl niin ka hria a, lawmawm ka ti tak zet zet a ni. Tin, a tawp lama ka sawi leh duh chu literature lama tan he lehkhabui kan mamawh dawn a ni tih ka sawi duh a. A awmzia chu research base a ni emaw observation mumal lo hian kan thawnthu tam tak hi chu pati ti thiamin an ziah hi lo ni tawh thin a ni. Kan chhiar fovin ka ring a, hemi a ziah entir nan adventure novel te pawh lo awm a, khatiangah khan An ram vahna ah emaw, kawng an bona emaw, an damdawi hmana kha a dik chiah em? Chumi chu a hnawih a lo dam ta mai, chu chu e a dam ta mai tih hi titi thiam eng emaw titi phung leng atanga zia mai mai hi lo tam khawp mai a. Amaherawh chu thil engkim mai hianin a tak tak base hi mihringin kan mamawh zel a. Chuvang chuan heng chhawl damdawi a rawn sawi zawng zawng te pawh hi nakinah chuan thawnthu bu ziaktute pawhin Thehdarhna atan an thawnthu tih hausak nan an la hmang dawnin ka hria a, chuvang chuan a rawn tlak lehkhabu a ni tih hi ka sawi duh bawk a ni. Tin, a tawp berah chuan Doctor Lalkhawngaihsanga duhsakna ka hlan a, vawiinah hian ka tan ni ropui tak a ni. Kei aia mi thiam lehkhabu buatsaih a ngaihna pawh ka hriat ve loh. Tin, a chawpa kan lo tih ve a nih chuan systematic takin, Research beiin a dik ngei ni tih finfiah lehkhabu a ziah te kan tlang zar ve thei hi ka lawm a, Pathian mal min sawmna leh Sangtea min duhsakna a ni tih ka hria, ka lawm em em a, he lehkhabu hi Mizo ten chhiar vek ila, hmang tangkai ila, nakin zelah pawh sawrkar nghawng tham khawp tur lehkhabu a niin ka hria a, chumi atan chuan duhsakna ka hlan a ni, ka lawm e. Zolen Tuthawl damdawi tih lehkhabu chu tlangzarh a lo ni ta a, Zoram mipui ten tangkai thei ang bera kan hman kan duh a. Tichuan tunah PC Lalrikhuma thusawi turin kan sawm ve thung anga ani hian sawi duh pawimawh tak tak a nei a, ani hi tunah i lo sawm ve thung ang u. Awle, vawiinah hei Pu Sangte lehkhabu hlu tak dictionary anga kan en fo tur release na tel thei tura ka han awm hi ropui ka ti a, vannei pawh ka inti a, ka chhuang hle a ni. Lehkhabu han siam tur pawh hianin a phek hnih khat lek han siam tur pawh hian kei hi chu ka hlawhchham chiang tih hi ka inhria a, chuvangin hetiang ang Zoram tan lehkhabu rohlu siamtu hi ka ngaisangin ka chawisang hle a ni tih kha a hmasain kan sawi duh a ni. Ka sawi duh a pakhata chu America ramah Africa ramah khuanin lunghlu hi naupangin a kai a kai mai a, nisa han kaih khanin a lo An mawi em em mai si a ni. Mahse naupang khan inawm lem nana tikhanin a hnuk a hnuk a. Nimahse mithiamin an han en chian kha chuanin ih lunghlu man to chi ih diamond tuna star of hope an tih hming an vuah hi a ni. Chutiang deuh chuanin tunah hianin a hlutna hi la hre chiang lo mai la. Nakinah thangthar ten an la hre chiang dawn chauh a, a hlut zia hi e tuna dam chhungah hianin hre lo mah se nakinah thangthar ten an la chawi sang zel ang tih ka ring tlat bawk a ni. Tichuanin enga tinge hei sawi ve tura min rawn tih ngawt in ti mai thei a, hei e rawn kal khawm te hianin a then te hi chu ka hmelhriat tawh te in nia, a then hi chu ka hmelhriat loh te ni bawk a. Mahni chanchin han sawi zawk ila, e Ria Food, Foods and Medicinal Plants Processing tiin ka inti a, Ria tih kha kan sawi duh a, ka hming kohna hi Ria a nia. Nimahse, a meaning tak zawka chu ram tan intodel a tha tih a ni. Chu chu ka slogan tur a ni. Mahni khan Delhi atangin research scholar ah research ka tih senior scientist a lo kal a, chu chuan mi a rawn tlawh nghe nghe a. Eng emaw khami eh Ramhmul damdawi lampanga department ho hi chuanin an student ten rawn hruai a, an professor te kha pawn an chhuak daih a, kei kha lecture min pek tir fo mai a, eng nge chhan ka hre lo a ni. Kan sawi duah chu khami research scholar ho hma thu ka sawi 2016 World Science Day a ka sawiah khan ka sawi zawh hnu khanin State danga mi chiah khan min rawn kawm eng nge ni comment daih comment na kha min rawn pe a. State chumi chu Kerala state a mi an ni leh nghal a. State changkang deuh chuanin comment na chang min lo hre ve tlat a ni. Chu chumi awmzia chu mifing chu an fin zia hre tur chuan mifing vek lo chuan mifing fin dan a hre thei lo. English thiam tak hre tur chuan English thiam vek lo chuan a hre lo. Hemi kan hlutna hi ih a hlutna zuk hre chiang lo chuan min hre miah lo. Chuvang chuan ih a hlutna hre thiam thei turin zirna pawh hian ih ngaih pawimawh pawimawh hlein ka hria. Tunah hianin eh WHO World Health Organization hianin 2014 to 2026 or 23 booklet an ti chhuak a, chutah chuanin a pawimawh zia thu an sawi nasa a. Khumi South Africa velah te khaw chuanin 86 khi an damna dam an damdawi hi hetiang hnim atang hianin an lak a ni. India ramah hianin eng eng emaw I food processing ah te Ministry of Food Processing ah te pawh hianin an rawn kal chan hian min rawn hrilh ve a, thu sawi tur ten min rawn ti ve zauh zauh chan a awm a. Nimahse formality taka rawn tih phei chu ka hau nek duh zel. Chuvangin kan ram tana contribution nei tur hianin ngaihtuahna hi hmang thar ang u. Vawiinnia lehkhabu kan release a hi Challenging min pe tu ah ni rawh se. Ka duh ang chuanin vawinia hianin hemi room khat hianin ai tam pawn awm ila, zirlai te hi awm teuh sela challenging deuh a thusawi hi ka chak a ni. Tunah hian keini ina mahni chanchin han sawi ta ila kan thil tih dana chu a processing kan han ti a, I khamiah khan damdawi hrang hrang kha analyse tirin University kha kan analyse tir zel a biotech ho kha. Tichuanin mi ramin an dampui thin a kha. China phei chuanin kum tin mai hianin a tluk leh ding awn dollar tluk leh ding awn eng emaw zat a income a a neih lai hian engatinge Mizoramah hian khatiang lampang tui mite kha nuihzat te kan la hlauh. Kan la hniam hle ni tih kha chiang a ni. Chuvang chuan he lehkhabu hianin challenging min pein ka ring a, eng nge mawni helaia a ziak chuti chu a tha, a ziak chu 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 tha lo tih kha keini literature lampangah hausa kan ni lo va. Tunah pawh hianin kan thil product pakhat mai mai kan sawi duh chu Body massaging body massaging oil hi kan siam thin a, kha kha ka han hman tir a, a tha viau mai a ni. Chu chu kan ramah hian a tam em em si a, engatinge mi rama mi to deuh deuh a kan lei. Hei Pu Elzeta Nichina lehkhabu chanchin rawn sawi chhuak tawh khan a sawiah khan ani pawh ka hmuh tawh a, E Moringa kan han process a ta kha world class a ni. Nimahse i hemi value added a kan la siam loh mai vang khan a hlu lo anga lang in a lang mai mai a. Nimahse helai a to tak tak a kan lo lei a kha keimahniin kan siam chhuak ve anga chu kan siam chhuah chu hetah kan ei ve anga tlawm zawk pawn kan ei ve mai tur a nawn lo nei. Kan hriselna that chuan kan dam rei anga, kan dam rei chuanin eng nge ni, keimahni ram tan a tha bawk a. Tin, hei Mizote hi kan life style hrim hrim hi a in balance lo reng in ka hria. Balance diet a hi mihringin kan mamawh a, balance diet a kan mamawh zinga pakhat a awm loh chuan. Keimahni taksain eng emaw tal khan a tuar a ni. Chutiang deuh chuanin tunah pawh hianin hemi inchei ka in uar ang leh i ang hianin hetiang zawng hian kal ta ila kan chak awm ang aw ka ti a. Chhura thawnthu hi kan lo chhiar a, a pawi mang e aw tih ka neih pakhat a awm a. Chhura thawnthuah chuanin mawngping khawpa kha bir bir sum tha hmua tih chuan a likpuiah khanin an zuang thla sup sup a tih ang deuhin tute mawn sawrkara a Two wheeler taxi emaw taxi emaw han tih a in to a in tih hmuh vak mai a, khatiang ang in balance lo lutuk balance diet awm lo lutuk ang chia kan lifestyle awm a hi engtin nge kan thlak thleng ang tih hi ngaihtuah tlang ila tha ka ti khawp mai bawk a. Vawiin hianin challenging deuha sawi tur hi tam hlein ka hria a, engpawh ni se Pathianin Hun tha leh hun lawmawm min pekah hian vawiinniah hian kan la dam ve ṭek ṭekna chhan hi eng nge maw chhan awm niin ka hria a. Chumi chhan awma chu challenging deuhin harsatna khanin min tibuai suh se, sum leh pai harsatna khan min tibuai suh se, keimahni thil tum zawkah khan chiang ila a tawpah chuanin Thatna kan neih ngei, Pathian malsawmna kan dawn ngei a ngai. Israel te pawh khu Pathian thu hi a crusade hi neih vak pawh ka hre lo, camping pawh neih vak pawh ka hre lem lo. Nimahse an thil tumah hian an chiang a, an ti a, Mizoram atanga pem thla Chhinlung Israel kan tih te hi a zuk pem thla hrim hrim a kha chu a an taima em em a. Engvang nge khaw tan taimak bik? Mizoramah pawh sawhthing hralhna a that chuanin kan taima em em. Helaia zu in ve thin, thingpui dawra pawisa nei leh nei loa lo in ve thin a te pawh kha hmuh tur an awm lo. I a processing, a procedure hi kan la ti dik lo mai mai niin ka hria a. Chumi kan tih dik theihna tur chuan Pathian ṭihna tak tak hian kan ram hi kalpui ila, chumiah chuan malsawmna engkim a dah hi Pathianin min pe ngeng tih ka ring tlat a ni. A tawp bera ka sawi duah chuan he lehkhabu hianin kan ram tana hamṭhatna medicinal plants chungchangah, a processing chungchangah Kan neih theih ngeina turin duhsakna sang ber ka hlan e, ka lawm e. Awle thiante u hei vawiin hianin lehkhabu ropui tak mai tlang zarhna ka lo tel ve thei a ka lawm hle mai a, ka lawmna em em mai chu Mary hian min rawn hrilh a, lehkhabu hi a hmingin Chhe te te sawm ka lo ziak ve tawh a, chumi chu The Writers Club tiin kan indin a, lehkhabu tlang zarh leh hetiang ang hi theihtawpin kan lo inṭawiawm ve ṭhin a, ka rilruah lehkhabu hrim hrim lo ziak tawh ṭhin ka lo nihna leh khatiang boruakah khan lehkhabu tlang zarhna kal hi ka phur hle a. A dawt leh ah chuanin ramhnim damdawi hi ka tui ve em em mai a, mahni tawkin kum 18 ka nih lai atang tawh khan sunhlu te hi ka lo sawngbawl tawh thin a, i khang vel kha a ni a, vawilah hian ka lawmna em em dang chu. Tin, a ziaktu hianin Mizo ina ka lehkhabu kan tlak chham em em mai, bu 20 vel chauh kan la neih, ramhul damdawi leh kaihhnawih lehkhabu lam hrim hrim hi 20 vel kan la neih, chauh kan la nei a, ka lakkhawm zingah. Ani hian lungthu an kim ta bik a. Allopathy, allopathy emaw, homeopathy emaw, alternative medicine emaw, traditional healers emaw, i heng ho zawng zawngin a tum chu damna a ni a. I chuvangin damna leh hriselna hi kan ngai pawimawh tur a ni Zofate hian. Chungah chuanin Side effect nei lo ram hnim damdawi kha i Pathianin kan ramah kan hawina lam apiangah hianin i min pe a ni a, chuvangin i natna awm chuan damna pawh hi awm ang, a awm lo anih chuan Pathian hi biak tlak a ni lo a ni mai. Chuvangin leilungah hian damna hi a awm vek a ni, eng natna pawh hi damna hi a awm. HIV te pawh an la hmu chhuak dawn. Pathian mi ruat ten. Chu chu a ni. Chuvangin heng kan rama ramhnim damdawi zawng zawng te hi hlauh tur a awm lo vawiinah hian. Van van laboratory test pal tlang vek a ni. Hlauh tur pakhat mah a awm lo. Khai sawi tur a tam si ka sawi duh tawk mai ang a Mary minute nga ri tawhin ka hria ka hria aw ka lawm e. Hei vawiin hian ka rawn tei lut ve mai mai a, ka vah velna ah hun awl ka nei thut a, group kha kan uar bawk a, group atangin ka rawn kal ve leh thei thut dawn ka tia, chung vel chuan hei kan hotunu hian min lo chhinchhiah a. Kha ka hming kha hnaisai lo ve ang reng nain min han lam ve teh fo a, ka lawm hle a. I vawiinah hian umm kan lehkhabu ziaktu Doctor Lalkhawgaihsanga hi amah pawh awm dawn hlei lo ka tia kal ka tum lo hrim hrim a ni. Lehkhabu release na mahni an awm lo ngai mi ka tia. Mahse kha ka lo hre chiang lo a, kan thusawitu ho khan an rawn sawi chiang ta, an lo awm lo ve fo thin tih te kha kan hre leh a. Chuan hei lehkhabu pathum pahnih maw ka lo tih laiin pathum lo ni der a, nikumah khanin WhatsApp atang bawk hian thusawi turin min rawn ruat a, ka lo inring ve phan phan a. A release na tur kha Press Club Aizawl ni ta in ka hria. Ramhmul damdawi kan han tih vawiin nia, aw vawiinah kan ti ange, vawiinah Zolen Tuchhawl damdawi an tih a hming an phuah tak a hi a hman tlak a ni tih mipui min zirtir a, hman tangkai thei dan tur min rawn chhawp chhuah sak a tum niin ka hria a, a bu hi ka la chhiar loh bakah a khawih pawh ka la khawih lo hrim hrim a, chu chu a ni chung chuanin kan rin sawi deuh ni ta se a dik tho ka ring deuh a, chuti ang vel chu a a pawimawh ka tia, ka rin dan bawk sawi leh ta ila khawvela natna awm hi khawvela damdawi thoina a tihdam theih a nih ka ring a. Chutah chuan eng damdawi mai pawh hi chemical nena chawhpawlh a ni emaw, ni lo emaw, a firin emaw, a nih dan tur ang taka Pathian siam anga kan hman thiam a, enge ni, a a na lai tidamtu kan zuk extract theih chuan en ti ve tawp mai teh ang. Cancer a ni emaw eng natna pawh hi a tihdamna hi Pathian hian a dah ngei ka ring a, ramhmul damdawi he khawvel hnim to Atang hian damna hi chu kan chang thei a ni. Kristian kan ni a, kan ti deuh chal anga kan MC rin dan hi kan tlawm deuh a. Ka hma a thusawitu zawng zawng te a bik takin min kaihruaitu Pi Mary ti ve mai ang, ka vawikhat hmuh nan ni leh nghal a. Chuanin hun serh min hmanpuitu te kha veng khatah kan awm reng a mahse min hre lo ang keipawn ka hre bik lo va. Chuan lehkhabu thlir lohna Pu Lallianzuala tih te ih lehkhabu tlangzarh Pu Ram Lalrammawia Ngente tih te eh kha khatiang te kha a lehkhabu hi ka lo thlir ka lo thlir ve tawh a lehkhabu hi ih en en ve chat chat thin leh article te pawh ah tawi te te hi hming te hi ka lo hmu ve tawh a ni vawinia hian hei ah Pathianin. Hun tha te min kaihhruai sak a, ni ropui tak te min hmuh tir a, ih a lawmawm ka tih rual rualin a lunglen thlak pawh ka ti a. Lalkhawngaihsanga, Doctor Lalkhawngaihsanga hi Sangkhat Zakuai 72 a piang a ni a, ka fate nen hian an inrual chho deuh dial dial a. Vawinia hian hei ih kan beisei piah lam hetiang hun te kan han tawng hi ropui ka ti a. Helaiah hianin ih lawmawm ka ti a, tichuan amah a rawn kal theih loh avangin a thianten engkim engkim hian buaipui zo vek mai a, hetiang te hi ropui ka ti a, Painia hianin lawmthu ka sawi a, helaia a rawn lan ang hian Zorin computer ho hianin ih an engkim hi an rawn buaipui a, heng te hi ropui ka ti em em a, Painia hian ih. Keimahni zawk hi kan zei lo va, a rawn kal a te mit hmuah pawh kan tling lo hle ang tih ka ring a, chumi kawngah chuan min ngaihdam ka beisei a, min ngaihdamna ka dil a, kan tih ve ngai lo thil a nih avangin inhriatthiamna ka dil a, vawinia hian a bul atanga tawp thleng a, min kaihruaitu Pi Mary, Mer Mertei chungah leh a lo kal ho zawng zawng chungah lawmthu ka sawi ni mai rawh se, chu zawng chu ni rawh se ka lawm e. Tikhan kan hun chu kan zo a, thingpui te kan intlang anga hlim takin kan inkawm khawm dawn nia.